JP Institute atang hian kei pawh coaching hi ka zo a, 7 months course ang kha, prelims 3 months leh mains 4 months kha 2019 February batch kha kan nia. Chuanin nikum khan exam ah khan pasarih na kan ni, seven rank. Darkar darkar tak hi chu office kan kal avang hian hun hi ka nei mumal lo a, lo la piang a ka zir tawp a, mahse exam dawn one month vel hi chu earn leave te ka la a, tiang kha chuanin nileng ka zir. Chuan a pawimawh deuh mai chu prelims ah hianin revision tluk a mains ah pawh an tho revision neih nasat tluk hi awmin ka hre lo a. Kei chu revise tlut tlut pawh hianin kan thiam ngei kan hriat a option a rawn awm a, in ang deuh awm tawh hi chuan a dik lo zawk han thlan phut hi awl em em mai a ni. Ka vang khanin revise nawn tlut tlut ula ka duh a, ka revise nawn vawi engzah nge ka revise nawn hi ka hre lo. JP kan class note hi ka ring mai a, prelims ah dang ka en miah lo chu ka sawi ngam a. Mahse class note a weekly test kan neih ang te khatiang zawng zawng kha miss hi ka nei eng nge ni points hei teacher history ah te phei chuan example ah kha point mawi lai te min mark tir zauh zauh thin kha. Khatiang ho phei kha chu en loh hi ka nei lo, ka en kim deuh vek thin a. Kha vang khanin khatiang deuh khan chip chiar deuhin an ula. Chuan maw pakhat ka sawi hmaih loh, prelims ah hianin attempt tlem lutuk loh tur nia, attempt tam lutuk loh tur bawk tih ka fimkhur lutuk khanin ka tisual. Risk ngam, risk chak deuh deuh risk ngam loh kha ka nei ni dikna deuh ka hriat kha chuan, mahse ka thiam chian ho khan min tlangkai zo ta si lo va. Risk ngam ho kha lo risk daih la ka thei, ka inchhut leh ka inchhut leh khan 49, 50 vel kai chhuah tur kha chuan keima approach deuhah chuanin 70 hi chu ka kai hram zel, 40 to 45 vel hi a sure a ka hriat chuan 70 bawr velah a risk ngam eng nge ni a close deuh ka hriat ho kha 70 bawr vel han kai tur hian ka han ti hram a. Aw, Mizo ka awp a, i chan chu pharmacy background daih ka ni, kei hi ka subject a awm lo a, Mizo kha ka zir nuam tih ber a ni ka awp. Chuan optional ah hianin chumi chu scoring e tih kha Mizo hi a tha kan tia kan han nual a, kumin pawh khan Mizo chu MCS ah panga kan awm a, mahse optional ah tumah kan hmu tha leh miah lo a, kan GSO khan min rawn chhan hlawm vek a Mizo. Ka vang khan optional thlan kawngah hian a fuh leh fuh lo chu awm teh meuh a, mahse keimahnin kan thiam chian leh kan zir eng nge kan score san theih tur kha thlan a pawimawh. Chu chu tha e tia bawh huk kha a fuh ber lem lo ni thei. Standard book hi ka nei teuh a ka ring lo a, then chuanin in prepare dan pawh changkang lo deuh pawn ti mai thei a, mahse kei chu standard book hi ka chhiar ka chhiar tho a, mahse standard book tak tak kha ka va ring thei lo. Class note hi ka ring nasa a, internet ka ring, class note leh internet hi fifty fifty in ka inhmet. Standard book va zir dawn chuan i a tha, i a foundation atan chuan a tha lutuk ka suggest a kha kha in hun awl nei a, mahse a dawn hnaih tak takah chuanin standard book a mi keimahni kan lo siam sa thlap a nih loh chuan zir har tawh thin. Internet ka hman dan kan sawi lawk anga hei scheme thar a rawn awm ta, Parek tih te education institution ah khan Parek scheme a rawn ta, Parek India UPSC tih khan kan google tawp a, site tha deuh deuh Drishti IAS te, Vision IAS te, Vazir Amin Ravi a rawn display ta tur a ni. Khang ho khan an compile tha te te kha a rawn awm a, pek phek mi phek nga ka duh ber kha ka download a, khatiang khan ka en mai thin. Khatiang khan internet ka hman dan chu. Chuan YouTube ka ngaithla nasa em em bawk a, geography bikah hian scientific ang renga hemi cyclone insiam dan te YouTube a mi video ka ngaithla a, video base a note siam te pawh ka nei. Job satisfaction a awm bawk a, i khami mi hmuh ava intih engemaw lam kha ni lo, keimahni ah hianin contribution kan nei ve thei hi chiang em em ula, khami kha in tih ve ka duh a, chuvangin ka tih thei ngei tih khan hlawhtling ula tih kha kan chah duh chu a ni. Ka lawm e.